Haruka wei zari hi zirlai tum sang tak nei mi ni indin mun sang taka ladin tum tlat mi ani a Texas University a zirlai ti chhun zom tur le degree pakhat mai ni lo pahnih lai mai nei tumin chu mun chu apana ma se a thian pakhat ne na an university campus atanga a chena lampana a homek thomasis manga a thon hnu loka rin lo takin abo zui ta dei maya atu ka po class a mel mu tur om talovin chutianga are ta vungvung mai chu campus chunga ani telin ngai that lo na alo den zela atopa topa phei chuan thei to pason na thok tu ten an be hnuwa van doi thlak takin top na lung chhe thlak takle anma ani tike chhewek thei thil chu an mu chuak ta ani Lone Star State ya mingdang an phwa a ming tak Texas hi cowboy le hruizen chilek thiam tak tak tamna hmun ani a amai ro chu chung hun te chu ton ma thil ni to in tuna ero chuan khopui nuam tak le chenna na hmun dom tak ani to thung chuti rwal chuan achang changin an pi le pu te atanga an no ti chen angte an chhun som fo thin ni in an soiboka ton chuma chuan an state khopui ber Austin lama I han in sorbing don te ang he khopui hi puisa chungchang thowa chuan dan ranin achunga cheng de sum de chwa dan le an thil nei dan te enin an house em veka company lar tak tak Amazon Apple Facebook le Google te office lian bir te po he hmuna hian om deuh vekin hausak na lama te zirna changka na te le quality tha chungchanga te po anin to del hle a an tol chunga puitling 52% lai chu bachelor degree le aya sang nei ni tlang puin arampum huap chu USA rampum angzongin 13% chaw ani thunga hengno pang zirna kong zo mek te jinga mi pakhat chu Haruka wei zari hini in kumsom pariata upa ani a college lut tir ni in Texas University a zirlai te azertan ve don meka te chuan Haruka hi Austin a hian hunrei lo deuh atang khan ron in swan lutin ahma a chawna om bachelor degree pakhat mai ni lo pahni muturin a be chhotan ta a ano panlaya let le lokila Haruka hi kumsang khachakwa sumko pasari chu ni somhnia Portland Oregon a alo pianga chung ko in mangai takara seilian ni in chung ko member panga anni a pa ber hi Thomas Weizerani in no ber hi Yasuo Sonimini ani a an unaw zinga naupang ber mi pa hi noburo ni in a unaw nu chu Naomi ani boka tin Haruka hi American Japanese chung ko atanga lo chur chuak ni in an nu le pa te nam ve ve chu choimoina le zan angreng devin an unaw hian khothlang le khochak lam ming pu vekin Entirnan Haruka mingpum tak chu Haruka Juliana Sonimini Weiser ani a an mingpo an posai phian mai an chung kwa hi anin kom ngein anin po hle a ni pui cholte mangho fo thinin hetianga inzom na ngidle chung ko hlim takara seilian ani na hi Haruka hlotlin atana thilpui mole amamo ber ani a school akalter phatatangin athiam theiber le ti thaber ni in high school akal chungzong po hian abikin maths le science subject te chu athiam a he a hlotlin na hian achung te pu an lomin anin chhuan pha hle thin mi te laka po thiam lo po nei lo engkim thiam zel anga hriat lo hialin achung te mai ni lo ama hretu te chuan ama be seina an ne sang hlom hle ani tlei rol aroni chho chuan Harukai chuan lam le lem chan lamte ronbeng khon chhotanin kumsom pahni aroni chuan anu le pa te hniana balet zir angen ta a chutia achak na le adu na nasatak achung ten an mu chuan kumsom pathuma tlin hnu alam chu zirtir ve tange nge in hei hian he me chano pang hi athlak dang lam chiang hle a chuti rwal chuan atuina tak mai chu chhar chho pha ma se chu chuan ale khazir na lam ati bahla pha ngai reng lo thung Harukai hi milhim thei tak mai ni in mani in ring tok tak mai ani boka anuna chuan thil engkim mai a thazongin a thleng ti thei hial turin thian hosa le nei nung tak tak anei ba ka atui zong le ngai nat ber lam te ati theya zirna lama la grade thatak tak nei thin bokin chung ko do om le in mangai ton tak anei bok nen adin mun chu wanram tlafual hi anirngot maya ti chuan high school azo chuan angai nat lam le azarna a hlotlin tumrana thutluk na siam felin Texas University a chuan Arts and Theatre zirna le engtiknia emo Dr. Alani ve be sena awangin pre-medical course
chu USA medical zirlai an ni hma a an lo zer masak thin chu lak kop tumin a inziak lut ta hlova ani na taka chuan a chung te ba ka a thian de chuan chu tianga an thian nu an ram chim lam de ya a in son tur chu an ho phorin an lungai ema high school te graduate hovin ram sang te tlo in an lo fang ho thin kha ani a ma se tu na iro chunga a thil ne zong te chu a kalsan angai ri ta si ti chuan kumsa ni som panga a zirlai te a zir tan tir chuan chulai mun chu ala om than lo na ani bok nian abil lovin ami khwal hle a ma se chunga har san na te chu ron hne chhozelin reilo te atlang nil ta thwaya chiat thar te po siam chhotanin akum khatna chuan stage a lem chang tur an thlanna a hian university tlem te thlan bik zinga azirna university po tilve in ama po ain lan ve nge a ma se heng zong hi kumsa ni som paruk april ni li chuan aron danglam ta vek mai harukai hian zirna hi ada poimo ba ka angai poimo thin ema wangin chumi zinga klasa amel motor om talauta chu amak thlota chutakara chumi ni leng chuan class tang zong a po motor om taklo awangin thil om dan chu arin hlel om tariau maya chu mai ni lovin ni aliam zel nuwa po harukai mel motor a om ngai lo awang chuan midanga po ngai thatlo na anasa chhotil tel boka atopa phei chuan a thian te le anzir tir tu te po an ngai thatlo na chuan dangzo theito thlot lovin antol chung police department a chuan mibo angin report an theluta ani nasa takin awmna area hwalvela te chuan harukai zon na bi pui chu thlak tan ngalin amma sabera a chena mun chu en masak phot ani a ma se rin angein motor alo om silo heta thubel omta chu ain lo puite po chuan khamizan khan a honge holo po an shat lo thu an lo soya te chuan ni chu zoi in liam ve zel ma se harukai chungchang reng shia tur om thei chuang lawa chumi ani awang chuan thu nei tu te chuan an zon na huang chung zawin an campus pon lama chuan zon na an thok chhole ta a chutianga an zon nu reilo te a chuan thilmak le rap thlak tak chu an wa mu chuak tatlat mai chu haruka in an class atanga a chena mun pana a ho fo thin na kong chu a thian te chuan an chui ker thei ta hlova chu ba ka a thian no pakhat message a thon nun ber ngai to in harukai chuan ni tlak nu zandar kwali a chan vel bora chu kong chu a zo tan ni in alang boka he kong hi mun re tak ani awangin a zo do na piangin engpo achunga thleng thei ani ti sia in harukai hian a in lo apui a thian no chu class bana a hodonin message a thon si alo ni a ti chuan hlo ange in class a mel mu ani lo ma za na message a thon nu chuan a re zui ta vung mai ani amai ro chu university alumni building hnunga chuan creek an ti mai tuipui peng teng sol mun moi le mitla tak nuam mai chu university campus pe loka chuan alwanga harukai zong turwal te chuan chulai mun vel te chu an shu chhuat no chuan chanchin rap thak tak nen an lo ker ta tlat mai nula la no pang tak chu thia charni in ataksa te chuan hliam tor na hnu ma cheng takin alanga thuamu malpo inbel lovin lui kambula lungpui pahni in kara chuan chu me cheleinat om tak ruang chu na a lo in vorin an wa mu chuak ta chu ani a tin a ngonga hrui zen lo in suin chumi mang chuan re hlum ani an ring ta hloma chu mai ba ka thu nei tu te chuan tarmit le tu bo char bokin chung te chu poi khoina nen in zom na ani nge ring bokin atiora tang khan chu ruang chu harukai ni tora rin ani a ti chuan endik ani hnuwa an rin na chu adik nge ni ti nim nge ni zuin forensic manga ruang endik ani chuan an rin danin harukai ruang chu film khur lo le uluk lem lo taka chulai hmuna chuan hmu chua ani ma darkar somni pali kalta borvel khan pai ani an ring ta a ma se harukai chunga thil thlendan dik tak chu hailanin ala om don si chuti wal chuan harukai thatu hria chwa alani lo awangin thu nei tu de chuan film khur tur le inral ring ranga om turin university le achunga zirlai de chu an chamol mula chumi ani awang chuan zirlai de chu khoi muna po an kaldonin a ho zel le apol polin an kal thina thil thleng rap thlak tak chu an chunga thleng veng ti hlawin an film khur em vek mai ani ti chuan uluk taka harukai abozana ache dan velte an zer chan hnuwa an school chuan haruka in hona konga tana azoni theom angtur chu chian thein heta hian vane thlak takin chu kong mun then khate chu CCTV camera chuan alo cover hlo maya
chungzinga camera pakhat chuan mi pakhat raksak ak kekal chunga meche cycle rong sen emo rong sen dang ni nge ya thunei tu ten anrin chu anorlai an mufuta a chu vele chu pa chu tungi ani sia an tak mialin ti in footage chu mi pui mu tora tlangzar ani ngala amai ro chu pa chu tuman mebil tur takngial po an shamai lo ma se harukai chan de chon footage an en nuwa an mi rin hlel raksak a chu an chanu ta ani an rin thu an soitatlat mai heti lain Austin Fire Department ten CCTV footage Police Department ten mi pui mu tora an tlangzar chu an lo mu chuan thil thleng pakhanen inzomna ani an rin thu an ron soita boka chuta chuan harukai tha ani zan khan medical art street a thilda thatna hmun pakhat atangin kang mei alo chuak reng mai hi alo ni a chu thil thlenna hmuna an vakal chuan kang mei chho chana chuan du wang renga halani an rin thu Fire Department de chuan soin akan na satma a chelmi ani hnuwa chu building an han en chen chuan pindan tereuti pakhata mu chho hlau ni om taka mi pakhat lo om hi an su hmul maya chu pa chuan phalna la ho lovin chu hmuna chuan hun engemaw chung chu alo cheng to nge ni ti pindan chung om dan atang chuan zukmo chuak zuin chu pa chuan Fire Department a thoktu te hne na chuan a in ti lumna tura thil eng emo hala mei a chem thu alo shila danaranin hei hi in le lo nei lo homeless te a hian thilpa ngai takni in abikin khwa avo deuh tumphei chuan anma ni in ti lumnan mei an chem thin reng ani ome ti chuan chu pa an sukmu chu kumsom pasari chau upa alani awangin in le lo nei lo ti omna atana in an saksak life works an tia chuan an shwaita alo ni a amai ro chu CCTV footage te an jer chen hnu chuan kang thel tu te chuan chu pa an va hmu nge chu footage chami chu ani ti an she theita ani ti chuan detective te chu kang mei chhuana hmuna an va kal le chuan cycle rong sen CCTV footage a an hmuang le abula bute college notebook ang bang te le jacket dum lo om te chu an va hmu chuak ta a chu mai ni lovin jacket ip te chung an han hai chuan receipt lo omin receipt pa chuan har kai shi an tur thu in ziak an hmu chuak boka chu wangin harukai thina phena hian kang mei le chu pa an va hmu chhuat chuan inzomna an nei thu nei tu te chu arin tir ta hle a heta in kan na hmuna an hmu chhuwa cycle atang khan harukai thina le pindan pakhata tlangwal pakhat an zu hmu chhuwa te khan inzomna an nei ti a fin fia thei che angem he zo na chana atan hian thu nei tu te chu chen na nei lo ti omna hmun life works building a chuan an mi du tak wa hmutur chuan thok chhuak le in an va thlen chuan an rin lo takin chu pa chu hmuna chuan alo la om hlawa khoya ma kalna tur nei si lo le a phur lo chok jang khai tu tur lo om ta chu hmuna chuan thlamang takin alo om ni ngei tur ani chu kum som pasari upa tlangwal chu Michael Kreiner ani ti she theita in mel zathum ai hla Texas kho chaklama kho pui pakhat texer kana a cheng ani a topa mi ka chu kang mei chhuana in nam hnoi nge a an rina wanga mani tange nge in search warrant te an nei hnuwa abung rwa te dap ani a chuta chuan investigator te chuan MacBook Portland Striker in bel mu chhuakin he an thil wa mu chhuwa hi harukai laptop omdan an lo soinen a in mil che a te chuan he thuthar an shat mang hian kang mei chhuwa tu nia an rin helba ka tol thana po ai nam hnoi nge an ring ta hle ani April ni riata thuthar lokhom tu te an komna a Austin Police Department de chuan harukai thina chungchanga an mi rin hel chu custody da ani to thole tumlok sa awanga that ani le ni lo chungchang ero an la chen fel lo thole mabak alani thu an soya ma se kan ngai thak tak ang khan kang mei chhuana an thil wa hmu chu atang de khan mi ka hian harukai thina chungchanga khan in nam hnoi na chu anei ngei ti kan sha thei ome hepa hi tungi ani che a engtitia Austina lo omngi ani a enge poi a khoi chani ta angle Michael Kreiner hi kumsak ni kuma piang ni in anu chu Vivian Kreiner ani a apa ming ero tarlan ni lo thungin heta thillang chang tak chu he khis po hi nu le pa en kol na mu mal don lo awanga poi khoina lo thleng thin zinga chiar thei ni in alanga tin mikanu hi fate ngai sakle en kol na ngai poi mo lo chi ani ba ka mani fate hrisel na ngai poi mo lam aya rui hlo le zungol aveina chu aril lo khatu ber ani a
hei wang hian a fapa mi ka hian fetal alcohol syndrome nein alo pianga chumi omzia chu nu tian nau an pai la ya zulam kai hnoya ai nam hnoina sadawanga he nat na hi lo om theini in anau pai thluak in siam mek chu a khoidang lambira chu chuan nau piang hlima po anzia le ni phunga diklona aron lan chhuat tir thin ani ti chuan a himna atan le anu nun bor chor takawangin mi ka chu a pian hlim chuan anu laka tangin lakshanin awm ngal tapang maya heng no pang van doina awanga lakshan tok te hian a hnuwa atlang puin nundan phung hnit le mi zinga umdan an thiam lo tlang pui ni in an soi tin he tiang no pang hi an tha chuak mo to hle nia soi ni in hei hi mi ka chungchanga po hian adik thei ome no pang ani chung zong hian api in le fasha en kolna ina avom lu ton zak zak ani a henga te hian na sataka ti do da tok ve ve in apian hlima tanga diklona ane awang hian kong sang sanga apisilin ma ason mo hle a chungzinga pakhat chu no pangdang aya tong zirrei falbikin zirna lama ni se a zirlai athiam lo emawangin kum engemoti chung chu an school chuan an bei non tir tlut lut mai thin ani tin fasha en kolna ina a omlai hian mumal takin enge achunga thlengti hi shetolo ma se he hmuna hian inti du da na chu thil thleng ngai lo ero ani lo thung api chungchanga po hian voitam tak police chu a ina hian ko ani fo thina hemi chungchanga thil thlen dan chu hei hi ani kumsang ni pakwa khan mi kapi chuan atupa chu an tol zola kut a thlak chep maya chu chu an thenom te chuan lo hmuin police an ko ta top maya hemi chuma api kut atorna hian amit khing ni chu avung phui vek ani ome heta tang hian puitling ani hnuwa a che dan rap thlak tak ti lawa chuan mi kanau panla hi a khongai thlak hli a nu en kol tu tur nei lovin skula la arwal puite a phak lawa chutakara ama en kol tu api kut atwar fo thin bok nien no pangte a heng zong song atwar mai hi aleina tomlet ling hle a heta hian api meri hian mika kut a thlak chan tak hi a soi thelo na chungin thunun na pe ka tumwang chawa ti ani thuwa soya mase police chuan man ta thowin annuwa dollar sang ni choitirin an chhuale tamaya heta thilpui mo tak kan chen cha tur chu mika fasha enkolna a omla hian autism depression le schizophrenia natna ani ti mu chho ani a amai ro chu heng natna te hi ani ti mu chho ni ma se ainga ma hi damdoi manga enkol ani lo thung hengba ka hian an chen om khoveng te chuan mika chu api in le avela chuan mi tu emo an hmu ve the si lo in swal pui ang dewa ate quality kwal thin lai an hmu fo thina ma se amale ama a in fiam wang emo amal zia le kho har zia internet zok po ani ve thei thowa ani lo po in schizophrenia natna alolan chawang te po ani ve thei thobok ome chuti lain a farnu chuan mi ka chu rol thar alo ni chuan mi zaidam le a eng zonga thil thlir thin mi ani thuwa soya amai ro chu hetiang hian a farnu chuan no pang thatak ani thin zia soima se a hnu rei lo dewa chumi letling thok chuan a in thlak danglam le thu thin ni in alanga hei hi alanda na tang chuan autism natna lan chhuadan ani theibok ani engpo ni se hetia ti du da ator non fo thina wang hian he nau pang hi aril ru hliama omin nasataka ti chiatin a om ati thei ome ama mangaya leina na nei lo tu apila in ina tanga chuak tur le a om oma om tura ati ta ka wangin api in chu a chho santa a ti chuan kum no pang takani lai kum som par ko upa chaw ani in mi ka chu chena in nei lo mi wak vai an ti ang chu lo ni chhowin chutiang chan chin deng khong tak api hne na tanga a hriat nu chuan me zathum somsari don ke akal chung le mi motora be chungin osin chu alo thleng ta hlol maya chumi hnu chuan kaltum bik na em po nei chong lovin kholaya te chuan tei kwal fowin in le in karim laya te chuan amu ha chol mai zela a theina apianga chena mumal nei lo te ta na omna tur hmun an siama te in vom lu thin bokin heng mi ka tun manun kan soi tak zong zong hi kumsang ni som paruk april ni thum zan malam zonga thil thleng ani a ti chuan mi ka chu man ani chuan soi tur mumal a shelo hle a psychological evaluation test anti thiamna le finna endik na na zona an siam chin manga aril ru endik ani chuan a kumzat kumsom pasari borvel te thluak ang alo phalo hle hi alo ni a upat ang ho in pian pui fin na alo nei tlem hle ti na ni chu
hei hian a hmaa autism depression le schizophrenia natna ani ti anlo hmu chwa to chu aron nem nget ta chi a amai ro chu mithiam ti soidan chuan ril ru thiang tak ani ba ka athil ti chu adik lo ti a sheveka chu wangin apoi khoimila shem thei ani thu soin chutiang ni lo se chu harukai ruang kha thuru katum lawanga athil ti te po kha ahal lawang an ti boka ti chuan poi khoina hmuna an thil hmu chwale CCTV footage mang chuan thu nei tu te chuan April ni thum zana thil thlendan dik tak chu an rem khom theita ani zandar kwali achan be a chuan harukai chuan lamzerna class chu chhuasanin ati tur angte ati zo hnuwa a thianu chu message thonin a hodon mek thu awashila chumi pa chuan university le awmna hmun in karkong akal fo thina chuan dan pa ngai ang thobin chu konga chuan akal leta a chuti lai mekin CCTV camera chuan mi hang ni nge hriat mi pa pakhat cycle chuang van motor kong sir pak bulvela mi hmu hlau ni om taka lo tap kwal chu lo la fu in motor chunga chuan lu ruk atum a ang hle a amai ro chu harukai chu kong le lama tang chuan ron langin chu pa chu harukai lama chuan ain sorbing le ta jok ni in alang an pahni chau chuan chulai hmun vela hmu tur om chhun ni in mi ka chuan a cycle chu size te na da in harukai ho kong zo mek chu azui ro ani ti camera atang chuan an hmuta ani hemi ma hian tumlok na ani sa MT hriat ni lo ma se kan hriat the ero chu he kong an zo lai hian harukai chu bezuin fit jukle inches ni sang ni ma se lo bele turin hun tha anei ve ta lo ni in alanga tin arwangan hmu tuma angonga hruizen alo omdana apong sol hnuwa hruizen mang chuan arek hlumti a hriat theya heta kan hriat tur pakhat chu hruizen ti in aul samzongin kan ron soya mase harukai re hlumna na ahman hi hruifi takni in motor dang hnunan an hman thin ang hi ani ti kan lo shedonia amai ro chu tun hun thleng hian he hruizen hi khoya changa ane nge ti hi hriat thei alani lawa chu wangin he poi khoina hi tumlok reng wangle eng so sol rong emober abolna atana man tumsa shimshimin alo pailok sa ani theya chumi ani lo po in kalkonga achar chopo ani ve thei thoboka ngai thatu ten hemi chungchang hi ngaidan inlo siam thiam nge arin om harukai ruang chu lungpui pahni in kara thuru kani ma chuan hruizen mang chuan luikama chuan hnuk thla a ti chuan lungnoi le thingna mang chuan ruang chu achil ta ni in alang chutianga ati zo chuan mi ka chu a cycle nu chhiala tura kirle in chulai hmun chu a chwasan ta a ahno dewa CCTV camera dang pakhata chuan ake atina ti hriataka kalbai devin kongpui sira chuan cycle anorlai chu hmu le ani a heta tang hian thil da thatna hmuna chuan harukai thil alak saknen chuan akir le ti ngairwa theini in thil da thana pindan zim tak pakha chu zana mudnan amang ni in alanga ti chuan atuk zingkar ma taka chuan apoi khoi rap thlak tak ngai to chungin evidence chu ti chhiat tumin halta a chu fire department ten an su hmu tak chan le chen in nei lo ti omna a an da na chan kha ani a amai ro chu tol thana ein nam hnoi nia an hriat le ta ka wangin atuk loka an man le ta thau kha lo ni nima sela he khi sungchanga dan anga ro rel na hian hun adu rein a chiri ba ka tol thana khis dang anglo takin ngai tha ani zia a hriat thei ome mi ka kha kumsang ni som paruk jun tha tol thana ruk mi kidnap le pong swala in nam noya pu ani a chuti lain a trail ni tura an ro chu kumsang ni som pasari march ani dei thung amai ro chu chumini po chu he khi sa DNA profile zer chena lama thil boy thlak tak a thlen ni awangin cancel le ani a hei hi thoktu te lama experience nei lo le inzer na mumal nei lo ten khi sa DNA profile chu an lo khoi awangin police department forensic lab chu kumsang ni paruk julai khan kharlei lok aloni a hei hi a chan chu ama thaliam ta zonga khan sample tam tak endik tur omlain somni borvel chau an lo zer cheng man ora hei wang hian police department chu na tam tak ti filma bakin an lo omreng maya hetia he case bo zuina na hun aliam hnim tak ema wang hian DNA evidence chen kha chu lo chheman to nge in heng simple te hi van doi thak takin ko ta chhop chha tura tan chuan a man tlak don talo ani
ti chuan a topa chuan mika trail hunatan kumsang ni so poria July chu ruat tharli ani ta a heta hian thiam lo achang ani chuan dam chung tan thlenga hrimna pek thei ani don baka atlem bera kumsomli atan hnuwa parola chhuatir thei ani dona amai ro chu awane siamin kumsom pasari upa chu ani awangle kumtling lo ani awang chuan thitura hrimna pek thei ani lo thung ro rel na a thu boy nei te thiam lo ngai to tu jury te zinga chuan meichhia pasari le mi pa panga omin evidence police ten anla khom chu chung hopma a chuan phar ani a chung zinga chuan hrui zen te harukai thomhno le athil dang te atel nge a heng zong zinga evidence thale cheng tak pakha chu loya tarmit harukai rongbul nai maya an mu chwa kha ani a chu mika tarmit cho tu practitioner pakha chuan chu tarmit chu ama cho nge ani thunim nge zuin chu tianga asia sannal theina chanpo atarmit cho chu adang lambik wangni in asoya heti line mika ero chuan harukai chu atha ni lo thu soin atangna hlea tha ni hun lai vel khan damdo in pakhata phone charsa awm dei thu te asoi boka amai ro chu hei hi adik nge ni ti fin fian tur evidence om lo thung tin harukai bek po chu konga achar ani thole homeless ani awanga achunga thilhu a om tak mial abe se awanga alak thu soin a phana sa hlea ti chuan lawyer tharoi na tur poisa ane zolo awangin ama ayo in ama tho chu kota ain din sakta a ma se hetianga ti ho hi an hlotling mo hle ti chu kan sha theu kha atopa evidence song te phar ani chuan jury ti chuan thutluk na siam torin courtroom chu an chwa san ta hloma chutianga anwa chwa chuan olsam takin thutluk na anwa siam filmai tora kan lo ngai mai theya amai ro chu khang evidence zai khan thil swal ti tu dik tak chu kok thup ma se jury te chuan darkar somni chuang rel filnan hun an hmang tatlat maya mika chu harukai abolai hian abul hnaya om nge ni ti chu phadrol ani lawa tin tha ani hun darkar vel hian university campus apo tuma an to barlo ni in alang boka ti chuan jury te hun rei tak anin hnial boy babap nu chuan atopa mika chu haruka oizori tha ani na chuan thiam lo an chantir ta chowa jat chuan dam chung tang tora achong thurel sakin atlem bera kumsomli hnuwa parola achwa thei chau tur thu asoita ani harukai chung te chu trial nei ani lai hian omve in an fanu thatu shemna pon chwa ani hnuwa thu soina hun an pe ka chuan harukai pa thomas a chuan harukai khan adu thlanna awangin anunna kha hlan lo nangman du I thlan saka ma se athina hi a thlon reng lo chuti ni lo se he achunga thina lo thleng awang hian nuna engzat nge a chan chwa kan shakher lawang ipoi khoitwar tu masaber ani awangin man chwa in ring lawa tol thana chui chwa theilo ani ibe se ani ti in mai chana soita a hetila hian mi ka chu achunga shemna tur pon chwa ani la hian ngoi renga omin harukai pa in achong chang thu asoilai po hian a mela danglam na engma alantir chawng lawa heta tang hian he tlangwal hian apoi khoina hian in chirna le shom ti na pakhat ma ani lo ti alang chang hle ome tin mikan zirna le rilro hrisel na lama har sana atona chongchang hi he case ti danglam bik tu le ti har sa zol tu ani bok ni in alanga chuti rualin toala thana chongchang ero chuan ama a har sana omte hi engwang po ni se chuan lam tha atling thei ho lo thunga achan po mi ka chuan mi tha atum nge ni ti hria theini in ache danin ngong ane dan tur po sheveka he wang hian shem aphu hlia hli ome ma se khang ano panlai tanga relu she omna le mang an ato te anu in apaila ya zo in na satawanga zukai hnoina athlen natna ane zuiba ka rel rolam thenga har satna chi sang ane awang te khan shem ani dan tura hian thutluk na siam ati har sat pha hle ni in shiata tan ina khungnge psychiatric hospital a enkol hi thazok anga khoizok nge a omna tur dik tak zok niang ti hi thilrel fel har satak ani nge ome hengba ka hian thilda thatna hmona abung ruate police ten anman sakha anche dan adiklawa thilti omlo tak ani ti in police che dan chungchanga alung oilo na chu kumsang ni somni march thla khan thu boy a thelut vele a amai ro chu thu boy a thelu rolin chopchilin a thil thelu chu nol ani ngal thung
chu wangin tan in chunga chuan parola a chhuah theih ma zong adam chung tam zawk kumsom nga pasari ani thlengin khung ani don ta ani ti chuan Texas University chhevel mi puite chu haruka oizari an chana chuan a soi hing hi ani bermaya ama zana entirnan tleivar ti in a share jengna hun voi tam tak an hmang boka chu lo renga ama hi mi special chi alo ni nen kumno pangte a he khovela azin kong hun rei lo te chung chaw a han zo mai chu mi in an laina tin an mi tui an dang seng lo ani bermai a thia cham alo thlena piangin pangpar thanim tak arwang an charna hmuna chon an dak ngek nguk thina chu to solna rap thlak tak an zirlai pakhatin a ton azara chuan an school po chuan $1 million som pathum ngot mai an campus chunga security ti changtluna atana man tura sumda in chungzinga chuan an campus a eng an chidan chungchanga thazok le changtlung zoka malakna atan te campus weng tu police officer lakbelna atan le CCTV tamzo campus muntina dan atan sumchu man ani don ta hiala tin harukai hi mi talented le nungchang do om tak nei mi milim theile thil engkim ati apiang phur taka ti thin mi ani a he wang hian ama hnim nai tu apiang ti atlana in an ngai na em zela a thian nai tak tak te chuan harukai share jengna le antan a hlut zel lantirnan te tu in angte in an chutir boka chu mai baka a chungti barmai hian an torna in tun hun thleng po hian an langa in an la thalel em reng ani